Ola hei Rubik ani a emi rem dik dan pik khi kan soi nga tun truma chuan tun truma hian camera le cameraman ke in dai lo dewa ke ma hian ka ti vek nga an en tau la ti khuanin a in mix ta nuai ni a thiam tan chuan rem har lawa ma se thiam lo tan chuan bei ve fe nga ya emi hi a rem dik dan kan soi don ni ti hian ani ta a khu an en tau line mix nuai khu chuan phone kan hmang tangkai dawn ani tun truma chuan a hmasa in play store ai lut anga a solver tih kha search la I download dawn ni hei hi maw chuan I download zuwa help ti lai mi hi in ta a I download zuwa I open ang ti khuanin awma pyramid a awma pocket Q a awma magic a awma tun truma chuan a pathum na mi khu kan hman tur nen in mi lo wangin magic Q khu kan thlang anga I lut ang tah khuan chuanin ti hian a lo lang a hei hi original kha ka ken lai khu ni a tin a hnuaiah khuanin box a awma hemi box hi maw tian a chunga mi hemi hianin a tak kha Rubik a tak rem tur ken a kha thlai la anga a hnuaiah khuan a lo lang dawn ta ni awm dan ang chiah khuan maw chuanin khami thlalak kha khutia ani na anga a lan zawh hunah hemi hi a box chhungah hi duh ber kha I tik voi khat I tos keuh dawn ni chuan a vir kual dan ang zel khuain ti vir kual ve anga a vir kual dan ang chiah zel khuan aw ngak lok dawn ni ti hian lo lang ta ni chuanin camera ka on anga ti khuanin han en ta ula khu ti lai khu a play na aw chuanin hemi vir kual I a in herh kual dan ang zel khanin a taka ka ken lai a I ken lai khu I herh kual ve dawn ni I thla kha kan la tawh a chin khan ti hian ka ti mai nga I play dawn ni ti khuan a in herh dan ang chiah zel khuin I herh ve ang a in herh dan ang chiah zel khuanin I herh ve dawn ni a in an chiah zel khu maw rawng khu en la
cái tí khan này à cô cái rem dik vek kumo om ta nang che khan camera hi duang in fi lo mai thei à ta ka thua ka thiam lo tan trick pakhat chu ni à kami tang khan in zir thei ni chu chu ti khan lo in zir ta ula ai in rem dik vek di trick dang ang ma tel lo cái tí zong khan ni